le ngai thatu te in wa yin che bai le ve ku le thingtlang khotere te maya chuan me chano pang kum som pathum mi celestia hi a uma e tur tha ane lawa wang le ama to ka a thorim em awang chuan a hmel te chu adol dangin a taksa te po chu a cher em ema nau chen ani laya anu le pa ten an boral san to wang chuan anu te Fernandai kyanga chuan a cheng ve ni Fernandai chu me chene lom lo le thin che em mai meng rum ul rang mai hi ani a intereu te mai lui to tak ong na sa em mai a chuan celestinian chuan an cheng dun ve ni an khut saka har sat em awang chuan e tur thapo an ne zolawa Fernandai chuan jingkara ma taka ni po ala chuang ma in celestia imu hil tuilai chu kai tho thina he no pang khwa war do hi thoro na tho tur tam tak ine ni ati thina celestia chuan emma alo chei buai ngam ngai lawa thoi takin a thau chuaka ti choi turina kala chumi nuwa po chuan in le avel te ati faya aman ati ve the ang de chu emma chei buai lavin phun noi lavin ati ve mai thina ni arwal puino pang dangte annu le pate thlazar hnuaya uma andu dan dana nuam anti dan dana anum lai chuan celestia ero chu du thlang theidin muna ading ve silawa Fernandai chu alaga chuan a fel vak lawa wang chuan a in thlashungin thlamuang dakpun a om the ngai lawa jingkara ma taka thowin tuichoi turina kal ngala ina hole vele chuan in le avel te phiat fain chumi nuwa chuan chuate anot vai le thina chumi nuwa bo chuan chol mai lavin e rong te bola e rong bo zo nuwa bo in chuk tur chu asule ngal thina ni chuna bo chuan Fernandai chuan a ol mai chu a mu the ngai lawa chu wang chuan ti tur a sil reng mai thina nileng chuan celestia chu a ol man ngai reng lawa me chano pang mai la ni ma che apute chu na athona sat em awang chuan apurna sa in ama po chu apur fa pareng mai ni an thenam ko veng ti ho po chuan celestia hajia chu an lo sha ve ve ka wang chuan an leina thin ema ma che Fernandai chu tilung oilo an lawa wang chuan engma an lo chengam ngai lawa Fernandai chu minel omlo le thin chedang mai ani wang chuan mi te chuan apoi soi chu an hlau hlia mai ni mihring te thlir dana tang chuan celestia nuna chuan hlimna tur le lomna tur reng hi a om lawa ma che ama chu me cheno pang mai ni ma che pathian ringtlat mai mi hi ani zantin amuthin ma in pona chuan akal chuaka leya chuan chinchi in pathian hena atong tra thina lalpa min engkol turin kanu le pate kakianga anum ve che lawa chu wangin nangma min engkol ang che nangma chau lo chu tu ma in ha na tu reng kanei lawani ati thina atong tra na chu aring ema pathian chuan ama chu engkol je langti aringa chu wangin adin hun chu chehle ma che alungai ngai lawa pathiana chuan arinna angatla thina ni ama rai buivel mi panau pang pakhat Camilo chuan celestia chu alo khungai thin ema akia chuan alo kola celestia engting nge mo chuan idin hun hi alain thak dang lam ve nge yang ti in alo nem thina celestia chuan alo ni varvara ama po chuan pathian yen din mun thazu ka ala hlang kai veng ti chu abe zeitlan reng thina ni me che pakhat Fabio loibo chuan celestia hena chuan o me chano pang khongai thak engtin nge inun hi iman chho ve che lang le ivan laina tum ta game alo ti vong mai thina mi te chuan adin huna wang chuan lainat ma che engma anti sak thei bik si lawa celestia non chu ashum jengani tu kha chu khwapo alawar ma in Fernandai chu celestia bindana chuan avaluta hey me chano pang thoro aron ti tuara celestia churang takin alo thongmala Fernandai chuan rum taka ama chumel chungin tuna chuan I thatchiana hi katwar thei to lawani atita celestia chuan ma chenu te kati tur zong te chu kati ve kalom ti in thlasung takin alo changa
Fernandai chuan alu lo thingin ni lo nang hian min tilom zo lovani ka engkol ring thei to lawang che tuna la hian ka ina tang hian I chuang ngal turani ati tamaya sele se chuan okhur deuh dar chungin ma che enga timo ti ina lo zota Fernandai chuan ka engkol pe to lo che ni inu in nangma engkol nan che engma min hu chia po ani lawa chuwangin nang fasha no pang engkol zel chi hi ka bat ni pu inga shelawani inu chuan abauran ma khan ipu ina arau chun a huan rau che do tak mai chu itan anu chia ve che ni idule so huan so ve engkol la so da chun iwa che mai do nia atita a chutia asoi lai po chuan shi ti na le in thiam lo na reng ani lawa mai cheno pang lai na tom tak sile se la ka chuan khongai na chete ma anei lo ni ina langani sile se chuan adin hon chia jia asia chian ema wang chuan engma soi chui to lova Fernandai ne na chuan chhuat ti lo turin ngen po ni che adil ru aso sun don chuang lawani ti chiang takin asia a chuwang chuan mo ringin ain siam ta a athon no lui che to tak klem te chu apom khoma ina jang chuan akal chuak ta a akal chhuapa chuan Fernandai ne na chuan lalpan mal som je chero che ati sapa Fernandai chuan lawnui so chungin itong trai khaban san ru chia ani chuang lawang alo ti deuh maka sile se chuan engtin ma athang le to lawa kuthlera chuan akal chuak ta naka an chenom hau chuan ama chu lo mu in an lo lai na tlang hlom ema o mei chino pang lai na tom tak chu wan ni takem tu ma han pan tu la chu ani che lawa ani chun apuram la chu engtin ma ani don che lawa thlai po han ching ve te reng che engtika ma achau chuang don chuang che lo awa han lai na tom takem an lo ti vong maya Fabia lai po chuan sile se chu long mu ve le in khuyang I kal don inu de chuan a hnu chuak ta che mi ti na lo zo ta sile se chuan o ni e kapuram so kapan mai do na ni ti na lo changa Fabia lai chuan o iwa han lai na tom takem ipuram chu saru ai po in aro zo ka chin thileng po ching ma la engma alo ro chuak the chuang lawang chuwangin enge I ta kang le ti in lai na mel takin alo clear vong maya chuti lai chuan sile se ilai na em thin tu kamilo po chu biakina changa local chuak ve in sile se chu aron pana sile se engthil nge thlinga ti in alo zo ta sile se chuan kanute in ina changin min chhuati ra tuna chuan kapuram chu kapan ve tup mai do na ni ti in alo changa kamilo chuan laina mel takalo en chungin o sile se itan ti theine ve ka han chang takin ma se lunga in be dong mai lawang che o achang chuan pathian hian kanuna har satna na sadak te min paltang ti thina ma se min thla thlam ngai reng lawani tui om lo na huna po tui om tir thei tu pathian nung kan nei ti hi thei hel ngai lo la ama kan rin la chuan pathian chuan thil ti thei me alo anga langa po a thil ti thei zia min hu tir fo thina ni alo ti ya sire se chuan mi var chungin ni e ke po in chu ka ring tla tani ataka chang tu ni nge po ka in ring ani ti in alo changa kamilo chuan mi in lalpa ajin na nga tla chuan lalpan ati thon ngai lawani alo ti vele boka chumin huwa chuan sele se chu apuram lampan chuan akal chun som le ta a apuram chu khochunga changa lataka uma ani wang chuan a thleng mai theilawa nila chu ase em mai buk nin chaw tak chung chuan ama chuan akal nak zela atu ka to ba chuan chunhulama chuan apuram chu awatheng ve da sha mani median anhena ansui ange chuan apuram chu alawraw em maya lete chu akhi thei hiala apu ina damlaya sang ran intereu de mai chu chido tak mai na alawla ding ve shama sile se chu han hoi kwa vela han en mai chuan chulai mona dam kho chwa thum chu thil hau tak ani do na ni ti naupang mai ni ma che ashi thiam ve kani ma che lalpa a rin na khatla tu ani wang chuan abe dong ve reng lawa
ai te a te reuh te mai chu le a chuan ngatin le a chuan a thin thi a pathian hne na a tong trai ta a lalpa helai hmun hi ka umna tura iruat ani chuan khonga yin kalsan lawang che atita a fabia laibo khan sele se chu alaina te mawang chuan alo chui ve chu lo ni in reivak lawa chuan aron thleng ve ta a sele se hne na chuan o me chino panglai na he rama hian thilmak tak tak a thleng thin ni in an chuya chin engting nge nang me chino pang ve mai hi inam kho chuang ti hi ka selawani ka khongai hle mai che aron ti le ta vong vong maya chu tongkam chu ama an khongai na tongkam ni ma che sele se chuan abe tong chong rungot maya thil an ron chei pui thin chu ngai thlang nuam a ti lawa chu wang chuan alo ngai twa chui du lem lawa churam chu rauchar vek ma che sele se chuan pathiana ajin na chungin chulai hmun chu a han lai tan ta a ma che aro ma wang chuan a chari na char bur maya chu wang chuan tlem ti han lai po chu thil hau tak tak maya ani a chu tiang a le rauchar chu ama po chuan alam mungai lawa wang chuan maka tilu tu ka engting ne ka pu po chuan helai hmuna hian thlai te a chin rau thei reng le ti in a tong chuang ve da hlol maya ni a se mai bom nen a halu tuk chu a thlan te chu alwan hian alwang zoi zoi maya tlai lama chuan ama laina thin tu kamelo po chu ama ngai vin tu rin chulai hmuna chuan arong kal ve ta a sele se in na alo thuk lai aron ho chuan e heu ilo thuk chan der tu elo ti in mai san mel takin aron zota sele se chuan o ni e tuna changa ka thuk chan nga lo ani chuan engtika ma ka hlotling thengai du lawa chin ti in alo changa khotim do na chuan kamelo po chuan in lama hon san vele ta a chumi tu ka po chuan a tho vele sele se chuan le a chuan vaimim te chu han phum ve ta a tuite a han le ya ma che le chu a ro char ni ma wang chuan tuite chu alo hip ka ngal duak maya chu wangin vaimim po chu a chong mel lo hle ni mun hla tak maya te tui chu in nakala vaimim chu alo tho the nan chuan jing tim le lai tin tuite chu a be thina ma che le ro char tak mai chuan a tui pe te po chu re lo te chu min alo hip kong zo vek zel maya chu wangin vaimim chu a chau chuak the reng lawa lai kha chu sile se chu le ya chuan thing thi in pathian ne na atong trai le ta a lalpa ke chuan ka ti the zong chu ka ti vek tu ni tu na chuan ti le chuan dur po ka se tu lo khong a yin kong min ko mu la nangman namin tho sakang che atita a mi tela chuan ram chia le rau char vek a thlai che na tum chu an lo di riamin fiam thu tho nan te an lo manga ma se sele se chuan engtin ma a chang le ngai lawa thil the lo angin lang ma se chuda chuan pathian thil ti theina alo lan chuangi abe se tlat rengani fabia laila chu ahma khwangai ni om takin akia nga chuan alo kan le thina sile se na chuan me chena upang laina tum helai hmun hi mi tin an chedong hmun ni in an suya sin chuwang chuan le te po achar ro vek mai ni hi be dong ve to mai ro thlai chu ching ma la engtika ma alo to chuak chuang lawang ti in aron shil le thina mi ti tong de chuan achang chuan ariru chu han ne ve don thina achang chuan abete han dong ve lek thin ma se pathian ne na achung trai le thina lalpa min kal chan chu o he mun ti thei reng om lo na huna hi an ithil ti thei na lo lan ti rang che kalong nga reng che ni ti in mul mang takin pathian ne na achung trai thina pathian arin ma wang chuan mi te chuan a thei lo zia voidam dak shil ma che abe dong ngai lawani amai ro chu mishing ve tho ani wang chuan alungai ve thina e tula ani si lawa ni kha chu a thlai chin chau chuak thei lo chu thira ami tuya alo tlak lai chuan a thian pa ama laina tu kamelo chu akia chuan alo kala sele se na chuan sele se rin na hi kan thil mu theya hian te tur ani lawa ma se kan mu thei thila be se tur om reng om lo anga alan huna po
lalpa a rinna kan nga thlat na hi rina tak chu ani zo ka chin aron ti ta a sele se chuan mitui tling pam chungin wanam chu a hoya ole lalpa karing jelang che adita a chumi hnu ni re lau te hnuwa chuan ni kha chu sele se chuan le alai la chuan thil engmani zuklai fu hi ani ta a mak ati dewa wang chuan a han lai chun zum zela chuta chuan tui luang kor hlui hi alai chuak ta a kumtam tak chil te le embol hlo ten alo chil vek to wang chuan chuta chuan tui alo luang thei to lo hi alo ni a kamilo bo chu chulai hmuna chuan run thleng ve in thil thleng arun ho chuan ani bo chuan mak arun ti em maya e heu tui luang korelo a chil tu leite le bol hlo zong zong te kha kan hai chuak vek ani chuan luipuya changin kha korte a khan thatakin tui alo luang le thei do na ni ti in phur takin aron soya fabia lai bo chu run thleng ve le in thil thleng chu aron ho chuan ani bo chuan mak aron tin samaya kumdam tak chung chu helai muna hian luikor aum ti reng tu man an shengai lawa chin aron ti chula pathian chuan a thengil reng lawa a ompui renga a chung chaina te alo ngai thla a thil ti the o manga alan lo na huna bo chuan thil mak tak aron ti sakta ni ti sile se chuan chiang takin a sia a pathian ne na chuan lom thu a sei mol mola ti chuan tui luang kor chu alo thale theina tur chuan a the tu bin na a thok ta a no tu leite le borho te chu hai chuakin a chilai te chu a thiamang angin a siam thabe poka a thiam pa ama leina em tu kamilo po chu a man chang piang chuan sile sei pui to chuan alo kal ve thina nilengin an pane chuan na an thok dun thina ni kha chu chunglam to hi ni in an pahnian na an lo thom mol mola chuan thom engemoni hi an reta a kamilo chuan tui luang ri awan ang ve atia sile sei bo chu han hoi chuak ta a chuta chuan chaklama changa tui aron luang thadem de mai chu amuta a an hlim em maya bolhlo an na then vai zo lo te po chu man mo takin an han hai chuak sok soka ti chuan re lo te a chuan tui chu apa ngai angin thatakin aron luang ta huaw mai ni sile se chuan chung thil thleng chu ama ti thei anilawa pathiang khongai na ni ti chiang taka asia ta wang chuan leya chuan chi in pathian ne na lom thu a soita a mi ten ram an chedong an ti le ro char vek to thlai engma a chau thei to lo na hmuna chuan tui chu na sa takin aron om le ta a chu thu chu mi te chuan an lo shinghal wata ama a sele se I lo di riama fiam tu thona na lo mang tu te ngei po chu chulai hmuna chuan makti in an lo tlang khoma tu ma ina an ti thei lo chu fasha no pang hian a ti thei ta ni hi ti tin an soi hloma ma se sele se ero chuan ama ti thei anilawa pathian wang ani ti chiang takin asiani tui tam tak alo ta ga chuan le ro char tak te po chu an lo hnong ve le tan ta a tui yang nar tak alo ta ga chuan chu ram chevek to ngani ten an lo soi chen chu ram thata ka lo changin chuta chuan sele se chuan thlai chi sang te a chinga an thadu em maya sele se chu pathiana chuan alom em jenga ni tin a tho vele thil dang engma ati ma in pona chuakin le a chuan a thi a lalpa kalome min theng hil lawa wang le katan thil ro bui tang min ti sak wangin kalome ti im pathian ne na chuan lom thu a sei mol thina ni kha chu varnan dai po chuan mi te tung kama changin sile se in ram thata mai ani ta thu te alo sha ve wang chuan sile se kyanga chuan alo kala sile se me da po chuan amel ngam lawa sile se ilaka khan kalong nun rong lu tuma ma de ni in ka shiani atita a sile se chuan a o han thiang khara varnan dai ne na chuan nuti kangai dam dai do che lom ke chuan ka hungai reng lo che ni huat na le khang na hi kanun ti cha tir ka du lawa pathian ne na changa thil tha dam tak ke chuan ka dona wangin pathian du lo zo hi ka hlau be rani ti na lo changa
Fernandez chu aza em awang chuan engmah pawh a zui zui tawh lova a ngawi ring ringawta chuti lai chuan nu in rolh pe tak mai fabia lai bawk chu chutah chuan rungkal ve in thil engkim hi a tha vel vek ani a rawn ti ve ham hama selese chuan loni var chungin ni e englai pawh in lalpa hi a tha ni a lo ti a chutang chuan selese ram tha tak mai chu mete chuan pathian rinna thil ti theina ro pui tak lan chuana ni ti in an sui fo thin ani mi ten ram an chedong ti an sui thin ram ro char vek tua tui tam tak alo luan ti rawang te thlai hmun tha tak mai ani ta ka wang te chuan mi te chuan selese chu an ngai sang em a akyanga chuan lo kalin thuron te an ron la fo thina selese chuan thil dang vak a sui ngai lova an hna chuan ke chuan ka ti thei to ka ti a abak zong chu pathian min ti sakani ti in alo chang mai thin ani ni kha chu kamilo chu selese kom turin selese chen hna chuan alo kala an thian don chuan selese huan sing du mai chu munom ti takin an thlir duna kamilo chuan selese hna chuan selese ente in na thoro pui zia hi atia selese chuan mi var chungin lalpan min choi sang ani ke chuan ka ti thei tok ti in pen khat ka pe na chu lalpan mala alo som thin ani ti in alo changa chutiang chuan facha no pang re thei tak mai har sana tin reng patlang tu chuan pathiana rinna anga la tawangin lalpa abe sei la thena wang chuan atupa lalpan a choi sanga mi ti mo chi thelavin den mun thataka alo ding ta ni ole ngai thatu du takte eng thil pu kanana lo thlengin har sanna lian ta kan to pu ani thei mishing hudana tang chuan ti thei reng angin alang lo pu ani thei ma che bedong mai lo la lalpan ti thei lo em ma anei rawani